June ni 14 ah Mumbai-a Bandra vengah kum 34 mi lemchan thiam Sushant Singh Rajput chu a chenna inah inawkhluma hmuh ni a. Clinical depression avangin thlatel fe a lo tal buai tawh a. Engvanga hetianga rilru lam hrisel lohna nei nge ni tih erawh chu chhui mek a la ni a. A thihnaah hian midang an inhnamhnawih lova, intihhlumna a ni tih erawh chu nem nge a ni. A lar vang lai tak leh hmalam hun eng tak mai a nei nia a lan lai te. A pa sawi dan phei chuan kum 2021 February leh March thla bawr vela nupui neih tum an film buaipui lai a zawh hnua chhungkaw din ve tura inruahman tan a intihlum chuan khawvel a thawng a. Engvang nge tih an zawnna vai film hmunpui Bollywood chuan dem a hlawh chhunzawm ta nghal a ni. Milar hrang hrang a lo thawhpui tawh te leh a hnai vai ni lem lo te pawhin an ui thu an sawi tliar tliar a, pawn lam mit atang chuan nangni ngei hi in ni tiin Hollywood chhunga mite chu a thih chhanah hian puh an ni ta thung a ni. Sushant Singh Rajput nena lo thawk dun tawh director pahnih Karan Johar leh Shekhar Kapoor te uina thu phei chuan dem a hlawh khawp mai. A tal buaiin a rilru lamah dik lohna nei tih hi an hriat thu leh an pui lo chu pawi an tih thu te hetiang hi a thleng nawn tawh lovang tiin an sawi a. A thihna a an inthiam lohna nin lang mah se a dawngsawngtu tam tak chuan a buai tiin hria a, mahse in ngaihsak tawk lova puitu a ngaih lai berin in ngawihsan ta si tiin an dem a ni. Shahrukh Khan a thlahna thu, Kha nau khan min ngaina em em a, kei pawhin ka ngai ngawt ang a tih pawh dawnsawn dan a dang leh bawk a. Ngainatu a nih avanga hria chauh leh ngainat duhah Shahrukh-a hi an chhuah a ni. Lemchan thiam hrang hrangin an ui thu an sawi tliar tliar chuan in uina thu chu thinlung tak pawh ni lo mah se tih ngei ngei turah dahin Bollywood chu inhung bikna eng emaw tak awm tura ngaihna te a siam mek bawk a ni. TV show atanga film lama inlet zinga a hlawhtling berte zinga mi Sushant Singh Rajput a thihna hian Bollywood harsat zia a lantir chiang hle bawk. A thihna kaihhnawihah hian lemchan thiam thenkhat chuan an tawn hriat an rawn sawi chhuak a. Asikia changtunu Anu Agarwal chuan Bollywood-ah hian mi chuang tlai ang hiala inhriatna ka nei, a ti a. A sawi dan chuan chawimawina sem chhuah tura Best Actress dawng thei tura ti a ni zet a. Mahse, a buatsaihtute lamin tunge a chhungte tih an zawhfiah hnuah Best Supporting Actress dawng thei tura an dah thla ta zawk a. Khatiang hun laia min chei bawl dan leh Sushant Singh Rajput-a thil pal tlang tur ka ngaihtuah hian a dinhmun tur ka hriatthiampui a, puitu ka nei lo ang bawkin ani pawh hian a nei lo va, kei aiin a tuarna mah zawk mai thei a ni, tiin a sawi a ni. A bialnu nia sawi Rhea Chakraborty chuan Sushant Singh Rajput-a thih hma khan contract a neihna production house lamah a lungawi vak lo niin Bandra Police Station-ah thu an zawhfiah tumin a lo sawi chhuak tawh bawk a. A contract nei avang hian midanga pen an phal lo va, amah ang bawka contract nei ve tho erawh chu a pen an phal sak thung a. Hei vang hian film pathum chang tura an inremna atangin a inhnuk dawk a, film pahniha chiah a chang ta niin a sawi a, hei hi finfiah leh tura dah a ni. Hengte avang hian a thihna chuan lungchhiatna mai bakah thinrimna a hring chhuak a, a thihna leh Bollywood-a induhsakna leh inthleina hleihluak chuan inkungkaihna nei turah an ngai a ni. Chu chuan tunge Bollywood-a rorel tih zawhna te a hring chhuak ta mek bawk a ni. Bollywood hi mi thil ti thei leh mi chal lang tlem tein an thunun a, an duhsak zawng te an hlawhtlin theihna tur a nih chuan talent nei tha pawh nek perna hmun niin a lang a. Lemchan thiam pakhat sawi danah phei chuan talent kan hup beh tam tak hi chu hmun dangah chuan thawk se, khawvel huapin an lar ang a, chawimawina sang ber ber pawh an dawng ngei ang, a ti a. He induhsakna nepotism-ah hian Sushant Singh Rajput nena lo thawk dun tawh director Karan Johar pawh a langsar pawl a ni leh ta a. A film siam tura chang tur thlan kawngah chhungkaw thil ti thei te chu a duhsak bik niin an lo sawi tawh thin a. A rawn indin chhohna pawh heng mi chal lang te a kawm ngei atangin a ni a. Tunhnaia induhsakna an sawi chhuah tharna pawh amah hi niin Karan hi Kangana Ranaut chuan nepotism puan zar zar tu angin a lo puh tawh a. Heta tang hian milar hrang hrang te chuan. nepotism chungchang hi an khel zui ta a ni. Karan hian a film siamah a duhsak zawng thun thei turin zalenna nei a tih thei rualin mi zawng zawng intluk tlanna bawhchhiatna tia hnial theih a ni ve bawk a, induhsakna chungchanga inhnialna hi chu a tawp tak tak thei lo mai thei bawk a ni. Bollywood-a mi chal lang roreltute chu chhungkaw tam vak lo an nei a, kum sangkhat zakua sawmli atanga kum sangkhat zakua sawmnga chhova Punjab atanga lemchan khawvela rawn lut chhungkua te, kum sangkhat zakua sawmsarih leh sawmriat chhova lemchan thiam, director leh writer hlawhtling te a ni tlangpui a. Hun rei tak chhung chu an fate leh an duhsak zawng te an lo hlawhtlin tir tawh thin a. Talentaia chhungkua chu an en zawk tihna a ni. Irfan Khan, Sonam Kapoor, Sonakshi Sinha leh dangte chu induhsakna atanga rawn hlawhtling nia sawi thin a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pariatah khan Bollywood chuan industry nihna a nei a, company te rawn lutin he induhsakna hi a bo te pawh mi tam takin an ring a, mahse a danglam chuang lo a ni. A intihre chiang deuh te sawi dan chuan inthliarna hi chi hniha kalpui thin a ni a, Bandra Juhu huam chhunga naupang te leh hmun dang zawnga mite tiin. Bandra naupang te hi chu a vawi khatna an hlawhtling lo a nih pawhin remchang an siam nawn fo thin a, hmun dang zawnga mite hi chu vawi khat an hlawhchham a nih chuan chu chu an tawpna a ni tlangpui a ni. Bollywood chhungkaw hung huam chhunga naupangte chu lar tur leh hlawhtling tur hian enkawl an ni nasa hle bawk a. Pawn lam mite chuan hetiang inzirna hi an dawng pha meuh lo thung a ni. Pawn lama lar Bollywood-ah erawh chuan hlawhtling ta lem lo an tam chhan pawh Bollywood chhunga mite hi hetianga induhsak tak maia an inenkawl chhoh vang a ni a. Bollywood huam chhunga seilian si Hlawhchham ta te chu a ngaihna thlawt an awm lo tihna te pawh a ni thei bawk a ni. Thiam leh theihna inang rengah pawn lam mite aiin an chan a tha zawk a. Pawn lam mite hian mi thil ti thei tak tak te inhungna chu an zuan khum a ngai ta thin a ni. Bollywood ah hian an lut thei ta a nih pawhin hnathawh turah an chan a la chhe ta zel bawk a. Chu chuan chuang leh derdepa inhriatna te a lo hring chhuak tawh thin bawk a ni. Kum sanghnih chho atang khan India ramah Hollywood chuan nasa takin huang an rawn zauh a, hei hian chhungkaw hung ho induhsakna chu a tizual kai hle a. An duhsak zawngte tan chuan India ram mai ni lovin khawvel huapa lar theihna remchang a rawn inhawng zau ta a, pawn lam mite nen an dinhmun chu a inthlau nasa zual ta a ni. A thiam lo na nana chu studio lamin an lo hnawl ang tih ngaihdan awm thei a ni a. Mi lar sa tawh, lemchan thiam, director leh producer te an inrawlh tawh chuan studio chuan anmahni an mamawh a, an thu leh thurawn anga an kal chu a ngai ta thin a ni. Heng induhsakna avanga lar ta lo hi mi thahnem tak sawi chhuah lem loh an awm teuh dawn tihna a ni a. Pawn lam atanga lar chhuak zinga tun hnaia hlawhtling ber pawl Tapsi Panui phei chuan project a tel tura inremna an neih vek tawh hnuah chhung lama induhsakna avangin amah chu an paih leh tum te. Hemi avang hian a hnaah chuan him lova inhriatna a neih thu te a lo sawi tawh a. Sushant Singh Rajput pawh hi pawn lam atanga rawn lar chhuak a ni a. Bollywood chhunga lo awm sa te ai chuan Hlawhtling tur hian a bei nasain buaipui tur a ngah zawk dawn a. A thihna leh depression a neih chhanah he induhsakna hleihluak tak mai hi eng emaw chen chu tel ve turah an ngai a ni. Heng a nih avang hian milar thenkhat chuan Bollywood aiah India pawn lamah te, Tamil Nadu lam Tollywood-ah te an inhnim phum phah zawk a. Priyanka Chopra pawh kha Miss World atana thlan a nih hnuah Bollywood-ah khan a hming chu langsar tak ka ni thei lova. Amaherawhchu a chhungte puina nen Hollywood lamah a inhnim phum thei ta hlauh zawk a, Kangana Ranaut pawh chuti tho chu ni. Bollywood chhunga induhsakna bakah hian Sushant Singh Rajput-a thihna hian milar te nun leh hlawhtling tura an hmalakna chu puh theih a ni bawk a. An film channa pahnih khat a fuh avanga fashion brand atanga sports team eng emaw neih te hi an lo intihhmuh tawh a, chu chu hlawhtling an tehna pakhat a ni. Milar thar zingah zan khat thil thua hetiang dinhmun han thlen nghal tum an awm ta thin a. An larna hman tangkai an tum lutuknaah hian an duhdan leh tum dan anga thil a kal loh chuan rilru hnual rawihna a thlen thei ta a. Chuvangin Sushant Singh Rajput-a thihna pawh hi eng ber nge tih chhui chian a ngai ta a ni. A thihna hian Bollywood chhung hnawk tak mai te leh milar te nun hrehawm lam erawh chu chiang takin a rawn pho chhuak thung a ni. He lemchan thiam thihna hian amah ngaisangtute chu Andhra Pradesh, Uttar Pradesh leh Maharashtra te an lo intihlum ve bawk a, a thihna an tuar thiam lo a ni ber mai. Milar an thih hian kan chhungkhat te emaw, kan thenrual hnai te emaw thi ang maiin a tuar thei a. Tuna intihlum te pawh hi chuti zawnga ngaihtuah chuan an demawm hran miah lo a ni. Milar an thih chuan a phenah puhmawh tur zawn pawh thil pangngai tak a ni a. Tuna Sushant Singh Rajput-a thihna chuan Bollywood chu dem niin an lo demawm ang reng tak reng bawk a ni. Milar an thih hian engvangin nge kan lo sun ve viau zel tih hi han chhui tel ta ila. Thihna lam hi chuan lungchhiatna leh tawrhna a keng tel a, chu chu khuarel dan a ni. Chutah kan hmelhriat tak mai te, TV-a kan hmuh thin te leh an chanchin kan hriat fo thin te an nih ngat phei chuan kan nun nena inkungkaihna riau neia hriatna kan nei thin a, kan lungchhiatna chu a nasa zual ta thin a ni. Kan thil hmuh leh hriat thin te hian min kaihruai hle. Thutlukna siam dawn pawhin chutiang chuan chumi khami chuan a tih kha mawle tiin entawnah te kan hmang thin a. Chuvangin milar te hi an lemchan leh an thil tih hmanga min fuih phurtu a nei a. An thih chuan channa nasa tak angah kan ngaiin keimahnia a tha lai eng emaw kan chan tel ve angah kan lo ngai duh khawp mai a lo ni. Milar te hi thi thei lo ang deuha ngaihna kan nei tel bawk a. Film ah han thi lawp lawp thin mahse a takah chuan an la dam tia hriatna kan neiin chu chuan kan inhnem thin a. Keini aia chungnung zawk leh thil ti thei zawk tura kan ngaih avangin keini aia dam rei turah kan ruat deuh chawt bawk a. Chutiang ni chunga keini aia an thih hma chuan mak kan tiin min thawng ta a. Mi lar lem lo thi te ai chuan a lungchhiat thlak zualin pawm a har phah ta a ni. Milar thihna avanga intihlum an awm takah phei chuan kan thu thar hriat tur chin pawh hi kan thliar thiam a tul ta hle. Kan ngaihsan zawng tak te an neih phei chuan an thih thu hi a kipa kawia hriat vek a tul lem lo tihna a ni a. Kan ngaihsan zawng an nih lem lo erawh chuan a pawina awm lo thung. Thu thar reng rengah a chhe lam hi kan hriat duh zawng a ni a. Hei hi a chhan chu kan thluak hi buaina chinfel dan ngaihtuah tura duan a ni a. Thu thar a chhe lam a hriat chiah khan buaina chinfel dan tur ngaihtuahin a lo vir ve nghal chat thin a. Chuvangin hetiang lam thu hi ngaihnawm kan ti ta em em thin a ni. Milarte thihna pawh hi media tan chuan a aia thu thar, a chhiartute leh ngaithlatute tana a aia beng verh zawk a awm bik chuang lo va, a puanzar chu an hna a ni. A dawnsawn dan leh a sawi zui dan erawh chu a ngaithlatute kutah a awm ve ta thung a ni.